April ni 13 2024 a Iran-in missile 300 chuang lai hmanga Israel a do thu kha kan hre theuh tawh awm e. Iran hian hetiang hian direct in Israel a do ngai lo. Hamas te, Islamic Jihad te, Palestinian firhfiak pawl te puibawmin Iran hian hnung lamah Israel hi a do thin. April ni 13 ah erawh chuan Iran hian drone leh missile tam tak hmangin direct in Israel a do ta mai hi hun tawp chhinchhiahna a ni thei angem? A chhan chu hun tawp a lo thlen chuan Israel ram do rawn tur te zingah Iran hi Bible ah a lo sawi lawk a ni. Hetianga Iran-in direct-a Israel a do ta mai hi hun tawp chhinchhiahna tur a ni thei angem? Israel do rawn turte zinga Iran a sawi lawkna Ezekiel-a bung 38 chang khatna atanga chang thumna thleng leh chang nga leh chang ruk hi i lo en ang u. Zawlnei Ezekiel-a hmangin Pathianin ti hian a sawi, Tin, Lalpa thuchhuak chu ka hnenah a lo thleng a, Mihring fapa, Magog rama mi, Rose leh Mesek leh Tubal hotu ber Goga hmachhawn la, a chungah thu sawi la. Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Ngai rawh, aw Goga, Rose leh Mesek leh Tubal hotu ber ka do che a ni. Persia, Kus, Put te nen an vaia phaw leh thir lukhum nei te chu, Gomar leh a sipai rual zawng zawng te, Togarma chhungte, hmar tawpa mi leh a sipai rual zawng zawng te, i hnena mi tam tak te nen pawh. Ezekiel-a bung 38 chang khatna atanga chang thumna a a sawi Magog tih hi Bible scholar tam zawk chuan Israel hmar lama awm Russia a sawina a ni, an ti. Tin, Chang thum leh chang ruka Mesek, Tubal, Gomar, Togorma te hi tunlai Turkey a ni. Chang ngana a Persia hi tunlai Iran, Kus hi tunlai Sudan, Put hi tunlai Libya a ni tiin Bible commentary tam takah a sawi a ni. Tin, chang ruk tawpna bera i hnena mi tam tak te nen pawh a tihah hian Iraq te, Syria te, Egypt te pawh a sawi duhna a niang, an ti. Pathianin Ezekiel-a bung 38 a lo sawi lawk angin hun hnuhnunga Israel beirawn tur ram te chu Russia, Iran, Sudan leh Libya te an ni. Heng ram hrang hrang te hi inpumkhata Israel an beih rawn chuan Bible-a a sawi lawk hun hnuhnung chhinchhiahna a ni tih kan hrethiam tur a ni. Mathaia bung 24-a Isua'n hun hnuhnung chhinchhiahna min hrilh thenkhat te hi i lo en leh lawk ang. Mathaia bung 24 chang lina leh chang ngana hian Lal Isua'n a zirtirte khan hun tawp tur, khawvel tawp tur, a lo kal leh hun tur chu engtikah nge niang tia an zawh khan a lo kal dawn hnaia thil thleng tur chhinchhiahna te ti hian a hrilh a ni. Tin, Isua'n a chhang a, an hnenah, Tuman an tih der loh nan che u fimkhur rawh u. Mi tam takin, Krista chu ka ni, tiin keima hming chhalin an lo kal ang a, mi tam tak an tih der dawn si a. Isua'n a sawi lawk ang ngeiin tun hunah hian Isua ka ni, Krista ka ni titute hi khawvel ram hrang hrangah an lo chhuak tawh a, an hnung zuitute pawh zatel sang tel an nei bawk. Mathaia bung 24 chang ruk atanga chang riat thleng i lo chhiar leh lawk ang. Tin, indo thu leh indo thu thang in la hria ang, in mang an loh nan fimkhur rawh u. Chung chu a lo thleng tur reng a ni, nimahsela tawpna chu a la ni rih lo ang. Hnam hrang leh hnam hrang an indo ang a, ram hrang leh ram hrang an indo ang a, hmun hrang hrangah ṭam te a tla ang a, lir te a nghing ang. Chung zawng zawng chu nau vei ṭan tirhna a ni. April ni 13 a Iran-in drone leh missile tam tak hmanga Israel direct-a a do ta mai kha hun hnuhnung inṭanna a ni thei ang em? Ezekiel-a bung 38 a a sawi lawk Iran, Russia, Turkey, Sudan, Libya leh ram dangte tangruala Israel an beirawn a nih chuan. Hun hnuhnung chhinchhiahna Bible-a min hrilh lawk chu a lo thleng ta tihna a ni ang. Vawiin April ni 17, 2024 thleng hi chuan Israel dopui tura Iran lama tang tur Russia, Turkey, Sudan, Libya leh ram dangte chu an la rawn inlan hrih lo phawt chu a ni a. Enge lo thleng zel dawn tih erawh chu a hriat theih hrih loh. Hmanni lawk khan Iran sipai hotu General Mohammad Bagheri chuan Israel do chhunzawm zel an tum loh thu a sawi a. Mahse, an rawn beih chuan a hma aia beihpui thlakin kan chhang let ang, a ti. Iran-in drone leh missile tam tak hmanga Israel a beihna chhan chu Israel-in airstrike hmanga Iranian general sang ber pakhat an tihhlum sak avangin phuba lak nan Israel chu a bei a ni, tiin Iran lam chuan an sawi bawk a ni. Israel sipai hotu Herzi Halevi chuan a hun takah Iran chu kan bei let dawn tiin a sawi ve thung. Iran leh Israel inngirngona hi a dai leh mai dawn nge, a so sang chho zel dawn nge tih erawh chu kan thlir ho za zel phawt a niang chu. A so sang chho zela Israel do rawn tur Ezekiel-a bung 38-a a sawi lawk ramte hi an rawn che chhuak a nih chuan Hun hnuhnung chhinchhiahna Bible-a min hrilh lawk chu a lo thleng ta a ni tih kan hriat a pawimawh dawn a nih chu. Mathaia bung 24 chang sawmpalina-a Isua'n tawpna chhinchhiahna a sawi chu hei hi a ni. Tin, he ram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattirna turin khawvel zawng zawngah hrilhin a awm ang a, chu mi zawhah chuan tawpna chu a lo thleng ang. Chanchin tha puan chhuah nan hun tha eng chen nge kan la neih dawn? Chanchin tha chu eng nge ni? Korinth thawnkhat bung 15 chang thum leh chang lina tirhkoh Paula'n tawi famkim takin chanchin tha chu hei hi a ni tih min hrilh. A hmasa berin ka hmuh ve bawk chu ka hrilh chhawn che u kha. Khatia Krista chu Pathian lehkhathu ang zela kan sualte avanga a thih a, An phum a, Pathian lehkha thu ang zela ni thum nia kaihthawh a a awm a. Korinthon hnih bunga chang 21 ah pawh chanchin tha chu ti hian min hrilh. Amah ah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin sualah a siam a. Pathian dan te pawh chhia a thil sual ti thin, hrem hmun, meidil kal tur, nang leh kei min tlan nan, sualna reng reng nei lo Pathian Fapa Isua Krista chu kan thih aiin Kraws-ah a thi a, ni thum niah thihna hneiin a tho leh a. Amah chu lal leh chhandamtu a ring apiang te chuan sual ngaihdamna leh chatuan nunna an chang tih hi chanchin tha chu a ni. Mitin an thil tih anga rorel sak tura ropuina nena lo kal leh tur, Lalte Lal leh Hotute Hotu Isua Krista tawk turin i inpeih tawh em? Krista lo kal leh tur hi amah ringtute tan chuan hlauh tur engmah a awm lo. A chhan chu Kristan Johana bungthum chang sawmpariatnaah khan, Tu pawh amah ring chu thiam loin an awm lovang, tu pawh ring lo chu Tuna pangin thiam loin an awm, Pathian Fapa mal neih hming an rin lo avangin. Krista ring duh lote tan chuan Krista lo kal lehna hi rorelna a nih dawn avangin hrem an tuar dawn a ni. Krista ring loa i hnawl chuan thil sual i tih zawng zawng Pakhat te mah hmaih lovin rorel sak i ni ang a, chatuan mei dilah i sual man i tuar dawn a ni. Chuvangin, Krista chu la leh chhandamtu ah i la ring lo a nih chuan a tlai hma hian ring rawh. Aw Lalpa, kei misual hi mi khawngaih la, ka thil sual tih te min ngaidam tur leh i duh loh zawng sual kawng ka zawh thin te chu zawh leh ai chuan I hnung zui a, i duh zawng a nung turin, i duh ang anga min siam tha turin i kutah ka rawn inkawl tir e, tiin. Isua Krista chu Lal leh Chhandamtua i rin chuan, i sualna te chu eng zat a tam pawh ni se, eng anga sual lian pawh ni se a ngaidam ang chiang a, a thuzawm theihna thinlung thar a pe ang che, chatuana nunna nen. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh che.